Khovela hian inemo puisa nei lo tam tak an oma heng mi te hi theyang to ka chanpui chu kan ti mak mo ani chuti lain heng mi te hi chanpui tlak tak tak an ni em ti ero kan ria chian a tul hle ku do then khat hi chu anin soyang hi an lo ni hau lo hausa tak tak an lo nual mai tun tuma chuan ku do lem an man chu tak te kan ta lang ve le don ani Fifth Avenue Baker Good do lem hausa tak tak man chua idu chuan Fifth Avenue hi mun thaber te zinga mi ani Fifth Avenue hi Manhattan New York a an kongpui lunlai ber ania lunglu le thumhuman to tak tak dor te awma wang hian alar hle khopuya misual mi bumching te omna munpui ani bok mi bumching zinga pakhat chu henu hi ani atira alandana hi chuan tiang ne na in hol kong na ne yemo pian phunga rol ban lo ningei tur ane nimasela ni khatchu papakhat Fifth Avenue mi chuan henu hi athlir renga heti hunchia hian no sen mang chuan kut chu adoa mase mi ten anowa poisa anda piang chuan a hen be ka chuan ada ngal zel alan dan chuan hei hian poisa hi ladong mi lo wangin alantir darkar tinin mi somnga hne na tangin chanpuina dongjia ang ania aum zia chu dollar somnga tangin dollar zanga inkar poisa dongdon ti na ane India poisa in dollar khat hi cheng somsari pathumang vel ania atam tur zia chu ichu thiam mayang anowa teruak thenti amuin undercover journalist chuan henu chen na hi achui zui ngal zana ni ma chuan anga ka ti chuan azui ruta minivena alut lai chu amuwa mase vena tanga aron chuale in journalist chuan mak ati tak zet nu pakhat la upawak lo le hrisel mel tak chu amuta tiang chu a hol to lova pangai takin akal thei to tin hemi ba ka hian in cheina man to tak chu ain belpok Fifth Avenue a hian kuddo aima in shopping turang zok ve henu hi an zui zela ti chuan a thian ten an chuan shopping tur chuan an kalta a kuddo na poisa zongjong chu man atum te po ani mai thei atuk lea a hna chuan rolban lawang chuan a kir lea journalist chuan mai chana chuan komatuma nimasela mi bum mang hian alo du haulo journalist hian We've been watching you the last few days, and you don't really need those crutches, do you? We saw you this morning walking perfectly fine. Takian henu hian enge ati chunzom thria tanilova nimasela Fifth Avenue a hian imhullo ani chuan film khor hleang che fake disability atang puin kuddo te hi rol ban lo ani chuan poisa pek an ol samzual nge yang achan chu an rol ban lo na tak kha poi kan ti puin kan khongai thin em wang ani kudo then khat phei chuan van doina an to dan te an soi thin ama ero chu heng rol ban lo zongjong te hi atak tak vek ero an ni haulo entirnan he kudo chaina mi hi kothlel lun lai taka hian he pa hi an man chiang hle leya hian a che son mang hian leya hian a che son na mang hian amuwa ti chuan a ke pani te chu mi te mit muwa chuan chan ang maya lan chu tum ane nimasela heti hunchia hian konga kal chuan kudo pa chu alo seta ane darkari vak lo liam ta khan he kudo nen hian basa an lo chuang duna chudi lai chuan kudo pa hi pangai takina ding thei ane chu wangin mi zongjong mit muwa kudo pa chu ake a thavek ti chu a pho chu sakta ane hepa hian kudo pa alo chin chia hi thil thatak ane achan chu midik lo zok hetiang hian ti ta se thil a thlak tak ani don sia ama ero chu basami ngei chu alo ni hlowa athuruk chu a hailan sakta ane kudo hian ake chu athom hnuaya chuan alo rol lut ane Chinese pakhat kudo lem ve tho chu a skateboard mang chuan ato son velea
kut le ke nei lawang chuan ein lan ve le ani nimasela hepa hian poisa tam tak adon khom hnuin mi pa ngai angin ke in adinga a poisa don khom po chu rang takin akut chuan a chiar zui thei hepa hi mi thalo tak chu ani mi puite hi abum mai chau nilovin kut do tak tak rolban lo telaka tangpoin poisa hi alak sak thin hetiang nena inang deuh po hi surveillance footage chu Arabic rama lakfu ani chungko pakhat chu anpa ber rolban lo ni nge ya lang nen chuan konga chuan an kala chanpuina chu mi te hne na tang chuan an khon ani mase heti hun chi hian surveillance camera chuan anpa ber stepa thulai chu ala fu ta an na thona thomhno chu a hlipa mi pa ngai ang mai in akal chun zom vele ani kuddo dang rolban lo anga umle chu Pakistan a hian ria chu le ani journalist chuan ati der ti chu asia ti chuan ain hol na tiang chu ala saka atira kuddo hi atiang telova kal theilawang chuan aum dera nimasela topa journalist in zona azo chu anin tak e mawangin ake chuan adinga bai mi lovin akal santa ani reporter in hetiang thilati hi afak hlea achan chu mitam tak poisa achan himsak don wang ani Mercedes-Benz beggar kuddo then khat mi puibum ching te hi an la re thei hlea mase tunai mu tur hi chu mi hausa jok te pon kudan do thina ni ti hi ni khat chu nu pakhat rai lai hi San Francisco ko thlera afapanen kudan doa ni masela kudado zo nuwa Mercedes-Benz a ahan lu chuan mi ten makanti hle mi tu emoin hei hi social media aposa ti chuan heti hun chia hian midang te pon an lo mu ve thu an soi San Francisco a hian alarta hlea mi abum dan chu newsa tarlan ani reporter in hemi chungchang he an zo chuan atira thalaka mi chu ama ani lo ti soya mase facial recognition expert chuan he nu hi ama nge ani thu soi he nu hi khoya emo chuan ala om mai the San Francisco a izin ani chuan he nu hi imhulo ani chuan film khor hleang che fake homeless ni khatchu kuddo pakhat hian mi pum tumin saina homeless ti inziak chu akenga mi te chu poisa adil thin nilenga na tho hnuin aina chuan hota ani he thil thleng chungchang hretu hi YouTuber Well Family ania ti chuan chui zui na chu an thokta ti chuan he pa hi an zui ruwa mi telaka kuda do lai chu an recorda chu ba ka aina a holai nen he kudo pa hian Carter aleya chu mai ba ka a chen na in chu alian hlebok Well Family ten ama ma chon tura a kong khar an vaki chuan he pa hian mak ati tak zet YouTuber le a camera crew ten an thil soi chungchang chu engma she lo thu asoya nima sela amma in he pa tho hi YouTuber chuan alo la fu to a akor hak po ainang chia chia hei wang hian ama ti chu a chiang hle he tianga mi bum hi thil thalo tak ani nima sela Well Family ten ani na dik tak an highland sak theyero thil thatak ani thong PhD beggar he kuddo pa hi kuddo satlia ani haulo he thilati na chan hi chu abeidon emwang ani he pa hi Indian mi school zirtir to retired ania aming chu Dinesh Dwivedi ani ama hi PhD ani bo he ba ka hian pension singthum sanga chu thlatin ala thina nadang athona po lo nei thobok nimasela Jaipur ko thlera chuan kuddo torin akal thin tlat mai poisa anek reng si chuan engwangin nge kuthi ado niang le alandanin afapa chu edik ania afapa hian a poisa chu arusak mai baka kuda thak thin Dwivedi hian poisa atlak chamtak awangin thlantur dang anei talova hliam tu rangin ko thlera chuan kuda do ta ane atopa media te chuan an hmufu ta mi te hriat tur chuan an pawngzar ta
ama ero chu mi pui te chuan adin mun chu an la khongai chewa tual chung mi te chuan homa en kolani theinan an da ta ane dot mangin kuddo ma se chan thatak wangin ati ane mi puiten he putar champui tura an lo chu po hi thil thatak ani bok highway widow highway kung pui sira mei thai kuddo hi mutala i chan pui nge karing upa le no pang jok te duat taka en kol chu mitin thinlunga omvek ani ome Peter hian asain kenga chuan poisa amamo thu chu aziaka mitam takin an pe nge nge ma se heti hunche hian papakhat Daniel chuan he Peter hi kar chunga poisa chirlai chu amuta ani YouTuber chuan hemi chungchang hi asoi pui vele he Peter hi athin rim tak zet ani he thil hian kuddo telaka film khur apoi mozia min ria tir theu ome ole tuntumatan chuan khati zongkha ani ye